Ole kan Mizo nula social activist tak te zinga hianin han chuan viau tur ai hian han sil deuh lai turang chi hi kan pung ta hlek lekem ni o ti thei turin kan Mizo nula te an thom thang te po amoi lo fo thina chuti angkara chuan han fak tlak le mi motivate the Mizo thalai te tan enton tlak anon chuak zel boka heti ang han hriat hi anuamin mu te po hi aman hla bik thin em maya ti chuan thren khat te hi hetiang ang lo zong hian video moi lo deuh te thalak moi lo deuh te khatianga han leak out emo han soi tur hi kanom le nuk thin mai ni chutiang ang kara chuanin hei Facebook model pian nal tak mai Ophel-i na ke tuna hianin followers hi sangriat le zanhi borvel aneya ti chuan Ophel-i hi han follow ta thevela ani hi engwangin nge hetianga kan follow ang kan ti chuanin karon soi chawanga Mizo nula te tana hianin enton tlak le fel tak mai mi motivate the kha ania chungte wang chuan he athil post te kan han en kuala athil post atang hianin ani na le ami zia te aron lang chiang hlein ka ria kumlama la upala violovin hei kumno pang ve tak khala ni in kan thria chuta chuan athu post te hi apui tling thinang reng khop maya midang te tana harsatna tok te manin khongai thin te tin farha nun lo mang thin te le entin nge niang chung te laka po tlatlum lo riawa in ria harsatna rui the thil mingchiat nei na phuar te pon niang chu khating ang min motivate tu poimo deuh kha ania athu post te hi aman hla thin khop mai han siar te po ti chon tun tuma po hianin he athu post te hi kanron da chuak ve don ani engponi se Ophel-i hi kepon kan follow anga chuan Facebook lama khanin lo zong ta ela I follow sup anguti in kan hanin ngen masa ani athu post trend khat zinga hei hi masa biratan hanen ho ta ela zinkong she zuthing rim le seat number 1 ken chungchang khani ta ni an zinna khanin thil shom deuh mai kha atonga chu hetiang hi ni si hale aizol in car zinkong shom zet mai kadam chunga ka thiat reng to tur chanchin ani motor rui thin kani ba ka risel na pandewa wangin kan zin ma ni ni lomin ka chung ten seat ma ber seat number 1 min lo lak sak thlapa kan chuani zinga chuan sumo counter kan thlenga motor rui lo na dam doi te in kain po cha lok khop mai malam tuk verbula chuan ka thuran to ka thlamuang man hle ma se kan chu malok chuan driver in min ron ngen tatlat mai naute dam lawan kalpui dona wangin tlom ngai chua seat in thleng turin min ron nge na u Freddy a chuan ka din mun hria in min lo hnial sak zeta ma se nuam ka ti chia lo wangin khredeu chungin a hnung bera kain son ta zo kani ole helai rengota po hianin hei motor rui thina nian zin kong a thui don sia ta chuan a chung te hianin ni malama khan si tan lo ho sak to a tuk verbul chu ta po driver bul khani amaro chu Mizo tlom ngai na headline a hianin a ron lang ta a hei hi ka si thausa to nia ti po khanin han soi po ni se adik lo na ommi lawani nima sela ti hian si hnung bera anin son la ya te po hi Mizo tlom ngai na dal te tel kan ti kara hian helai rungot po hianin kan enton tur kha min ron hnu chi ngal pang mai ni ahnung bera chuan mi pali kan thua damdoin min he deu awangin darkar thumvel chu engmar helovin kamu hilve maya kan bula thu tle rol achukta ka chuan kan thol dewa mase ka bula thu naute pa chu aron muthu tana kadara alu aron ngat le thin chu poi ka telaw achaw ve ni karing mai mase aron tho chuak zet chule azu thing rim nam huam mai chuan ka nar aron ver ngal zoka ari manalutuk kalu ka chu ngal hlui mai ka uak ta borbora akha tokin somo chu din tiranga hialani arim chia ti han soi top kha ka resi shom ti dewin ka thungat ngat mai ni atopa phe chuanin ka tuar thei tangang lawa ka pu khongai takin alaya hian I thu theyangem kan thian parim hi ka zo tlat lo ti in asir bera thu putar chu ka ngen ta topa putar po chuanin arim chu awa cheve mole kepo ka wak lo chawani ti in min thut pui ta hlawani thinrim rutun le chawjet chungin aizol chu kan thlenga Millennium Center kota
ka thian pa pakhatin dam doi nen mi lo hmuwa ka hmu chia chu ka mit tuya hnam ngal ama ka hmu wanga lung chhian lovin ka jin kong hriom lu tuk le tlawng mai na ka chhuwa wanga ka thiltawn kha tlawm thlak ka ti mani public transport a hi chuan tlawng ngai na chhuwa hian in mani kanin rem lo fo thin motora hian zojil rim hi chu kala ti theya mase cigarette rim le wai mama rim hi chu ka hnar hian a zo lo tak zet ani ti in thu aron posa heta hian ama problem te aron soya tin jin kong thui ta kan zo na hianin tam tak chu an polai lo viau thin maya tuna kan han thria tang khanin helaya chuan puipa te po hi khatiang zu thing rim nam chunga melchiat lo tenen motor pakhata kan chung tlang don ani ti kha ain thesa veka chuwang chuan a rim hanin ti then thiang hlimi mo rim dang enge mo han ei mo khatiang mouth fresh lamang chi te po kha han ngai tu se a thamai tur kha ni a nima sele ting hin midang te harsatna sima hriom takin midangin hezin kong hian zo pha ta ni chuta afa kha damdoi nan kalpui dona chungte wang chuanin si thra kha ala kian zo kha ni a helai taka hi apuyang reng khop maya ingpo ni sela hetiang hi ke ni pon kan tong ve theya tlom ngai han chhuwa han ti po hianin kan tlom ngai chhuana ten kan tlom ngai ani ti kha an thria thiami mo kan tlom ngai chhuana kha min za sak vele silo chuanin helai po hin nerem theilo viu thina chowang chuan tlom ngai chhuwa zel tura kan tlom ngai wa chhuana te hianin entinge ka soyang min backup emo an lo in hon viau thin min lo fak der ve de po kha apoi mo thinang reng khop mai ti lai te po kha kan soya lom thu te an thil viau em chu ka hrelawa an soi ve tora te chon kan ngai an soi lo ani ngat phei chuanin hetlaya Mizo tlom ngai na a chhuwa chung changa hianin ama hianin a tur pha viau ni nima sela thil thra ti hi ain chirom lo an ti thina ani po hianin hetiang nga tlom ngai chhuana konga hianin hriom viau ma sela ain chir em chu ka ring lawa ama ro chu hriom ti tak chungin kha Mizo ani na mo tlom ngai a chhuana kha a len chhuwa ka ni chulaya chu ro pui khop maya kan pasal thra tele kan Mizo pi le pu te po in hengang konga hian ayu paza na te tlom ngai kan chhuana konga te hianin hriom ti tak mani hriom pui salavin tiang khan an hmachhawn thina ni chu tiang ang kan han hmuwa tunlaya polai lo fe no pangte te tleirol te ayu pa po zana chang khrelo tin Mizo tlom ngai na po khret thiam lo in ti tiang hi kan kat nuk to mai ni amaro chu zirna ko ngai ro chuanin kan thling sang fu zel loi sia helai tak te po hi ama hianin hei Ophel-i hian en ton tur kan nei ni ti lai te kha kan comment belani chu ti chuan a post hi a omnol maya a thu po sam taka hianin midang te ta na enge niang trangkai han lak chhuwa tur han chhar tur hi ron hnu chia thin rawa elaya hi hey Facebook model Ophel-i a fel ka ti na nia a mingang chi hianin Ophel-i kha a fel mani han ti top maila abulom te po nuamin karinga tin harsatna hringnun machhawn thiam tak mi ni in ka hria engkim mai hi mani in hne a bet zong le in dom kun zong a omrei ngai lo mo ma khatiang thil lian tham machhawn du tlat mi khanin ka hria chu tiang mi chu kan mamo mani Mizo te hian kan thalai te hetiang machhawn ngam lawa rui thei thila tlan ta te in khongai lu ta wanga mani nun ti cheta te le nun na hial han la ta te po kan pung chho zel maya hengang ta na hianin in ton tur kha ron hu chia nualani chungzinga mi pakhat chu tu na hen kanen hauleang ka seilen dan le kan chung ko chanchin hi mi hriata soi chhuwa ka du ngai lawa mase ko vela hen ke ma hi ka van tuai ber kan ti la hian kan aya van duai zo kan lo tam zia ka hriat hian mi pakhat talin in lo hlok pui takin te in karon ser ve du cheuni ti ni kanu le panin then khan thil thra thiam rual kalani lawa ka han len deuh hnuwa sikul kaluta pa po inei lo ti mu sit na te ka dong fo thin ka pa kha kan nel lawa pa tia ko tak ngel po ka ngam ngai lo
midang te anga pa bula thlamuang taka kha ka chak thina ma se no pangte atanga sang na chu kangam thlot lawani kamamo Mizo turin local thin ma se kamu to chuan kala em ringot zela kapile pule kapa lamchung tenen ero kanin po viau thung kumsong pothum katlin no in kanun pasal anei ta a kanu khan du lo viau ma se kaputean kanina lolu to chu kan har ngai lo anti awangin kanu zomna tan an nei tir ta ani kapahron khan kanau tenen anbula turin mindu viau ma se kaputian innu pa inkara buena kan thlen palang anti awangin anbula kanom talawa kaputen kolna hnuaya thlakata chengsang thum chau hlo chungin minen kol chhota ani zirna sang jok zirga duwa ma se kapute te tana phurrit ni ka hria wangin kapa min hring tu in lama ka pheita a kapute ale kapite te hian keile kanau ba ka kapi tarto minen kolani ti chuan fate an lo nei vea min du thina ma se in thla hrun lian tak kan nei thin atiani kumkhat nuwa kanu te khuwa zirna chun zom turin ka pheile a ka parhona felina thaem ema ma se thilre thiam rual kalo ni to buk sinen in thla hrun lian tak ka nei le ta a kamamo po soingam lavin mani in tawdel tumin in hlofa chungin lekha kazir chhota ni harsatna tam takara ngai zong te ka han nei vea chupo karil ruti nat bel cha tu mai ani ta si mase kumsang hi som paruk khan pathian mangai na ka re thiam ta bultran tharin ramdang ka pan ta ka hlau thin mase pathian ompuina ka chana wangin harsatna lo thlenga piangin minchin fel sakle thina ni khai anun hi achuk chho ve khop mai kanaute kapalama kanaute le kanulama kanaute hian keima anga harsatna anto velo nan thei top ka chho pui thin harsatna kara hian zopa torna le isu torna ka hrerenga chu chuan chakna tharmin pe thina ni enton tla khop mai kanauten an sikul fi pe kan ngai changa poisa min dil hian remchang lo viu moila thian te hne na kapuk sakram ram thin kanauten min ringa an momole an du zung te kabula an soi hian loma wangin kamit tu eluang hel thina ni an du zung ti sak theilo moila an du le an mamo min ngen ngamna kani mi awangin kalom thin hle ni vanduai bermo in ti lai khan khovela hian kenia ya vanduai hitam tak anomania kanu le pa chu in thren to ma se nu le pa tia kau tur kala nei hi katan chuan thilo mom ta kani fau mai chung ko ke chia atanga selian kan nia wang hian thil sual ti kher tur kan ni lawa midang te ain ril rupui tling le thori mero kan ngai thungani keipon ka ti thei chuan nangpon iti thei o ti in ato pa hian in hei min motivate thei deuh mai fuina that tak aron zip tel bukani apoimo hle maya helai hi ka ve deuh thina nia engka ni bi khau lo mai amaro chu broken family kan tianga chor chua ka selian hi engemo zat Mizoram hin kan no mani chuta chuan kan hring nun hmachhawn te po kongtam taka chuan in ai nang tlanga nga ai nang lo te po a om nokang chuta chuan hei Ophel-i hring nun po hi han en taila manin khongai renga sual han dai noka mo riruti zang khai tuma harfima machhawn ngam lo hring nun kha harfim lo han hmachhawn du mai chang te po kha anei rum thuinin karingani nyama sela chu tiang chu nilavin tiang hian ril rupuitling takin malama panzela pathian bel tlat tu te chuanin hring nun hian hmachhawn thiam thina ni ti kha anuna tang hena lang chiang hle mai pathian a hnai tlata zopate isuate angai tua gantara min tuarna sakna zonga te tin zopa tuarna zong te po kha a challenging em mai ni khanga tang khan ama hring nun po kha an thlir ta ke point hei ka thei ve ni ti ril rupau khau tak kha anei chawa ti chuan ramdang te hiala kalngam khopin ril ruan siam ta chuta chuan in hloin anau te haute na an pur ber te po kha alo ni chhota tina ma ngei po ain chom thei ti kha achiang chho viu mai ni anuna vung viu in ka hria hei ramdanga kan Mizo nula tam tak te hi han
sial kai hi anom le nuk thina fak tak tak mo pathian tri tlata anom na hmuna po rinom taka sual le katiang fiana rang laka invenga nun inuvong chung tep tan po chen fa tak hi an inge mozat kan ne ni Mizo te hian amaro chu khatiang ang nilo ul samzo ko thum sum tho chua dua mani zom na hial po shal phal ta te po hi kanom tanuk thin te hi azia lo tak zeta chu tiang ang chu ni vela vin tiang hen Ophel-i hi chu thei top chuin ring nun hi hmachhawn asual chuaka a hlo tling chho zela chu chuan midang te point kha nun kha an lo to ka nga khatiang harsatna kan lo nei ve the ni ti in du sak takin tiang hian post aron siam thina chowang chuan zau takin dar se ti po hi adu nge in karinga thanem ngai na hi tiang hian kan ron da chu sak ve roi ani